Mingyan chuan a office a chuan muk taka lawin ngai to in Junior chu engei ti invoice message te thun a han tum china ma se a delete le a chutia amu ta fu vak lo lai chuan a secretary chuan thil sign tur hi a ron pe a lo sign in a hne na chuan tun lai hi Junior hian enge ti ma tak taka chuakin tlai tak taka alo ho a ti a ani chuan kalo zong chuak don nia a ti a akal don chuan ti dingin lo chui le lo tur chuan a han ti le no a ina chuan Mingyan chuan sign language box chu alo zir le a Junior po chu lo chukin chua le tumani mela Mingyan chuan khongai kal don tu nang tlai to a ti po chuan chang lo chuan akal da ya Mingyan po chuan man mo tak chuan akor chunga lak nu chuan a zoi ve ngal Junior chu hotel ni om taka hian akala anunga chuan Mingyan chuan a zoi ve zela mi pakhat hi alo mu reng hi ani a chu pa chuan Junior hne na chuan poisa a thon te chu a tok lo thu a shila ani chuan engzat nge ngai bel le nga yang a ti ve boka chutia anum lai chu Mingyan chuan a mu pha a thla chu la ru in tu emo hi akola mi zon chwa tur ka nei nakina athlak lo thonang che a ti a Junior chuan thil zong ti sha tak hian a le khabu te a thil zia te chu a thai cheka ngawa Mingyan po chu a secretary chuan lo mu in a mi zon tir chu an mu le mu lo wa zota ani chuan an la mu lo thu in lo changa Mingyan hne na chuan Junior hi khapa laka khan I ring hlel ani thei mai angem ati chuan chutiang thuoi omlo soilo tur ati in Amazon tir chu arang lama lo mu tum tur chuan a shila a chwa tir ngal Junior chuan club pakhat lam hi alo pana ta chuan Mr. Jautinen khan in tokin ama an mu ve le chuan kan wa nei ni ani hi ti in an kar lam pan chuan an kalpui ta nga la a du lo chung chu kar chunga chuan Mr. Jau chuan lu puin khoya tuma ma se tu emo hian run po tholo pin chu pa chu Mingyan alo ni renga ti chuan Mr. Jau chu a khoi shepa Junior chu nai to lo tur chuan ati a Junior kar chunga la om chu a han ngai vena icha em avati chuan alu lo thingin chap chungin lo ko a Mingyan po chuan lo pom vatin lo tur om to lo thu chu a shil ve a ti chuan a kar lam pan chuan a pom pheya atlan chwa pui ngal Mr. Jau po chu a thin rim me hle inan wathen chuan in chunga chuan a han pom luta sofa a chuan thutirin Junior chu aner deuh soka nai neyem ni ati a kong chu anna ni nge yange Mingyan po chuan lo she thiam vatin ikong itina ni mel lo en chiangang miang ati a serious ni chuan hospital kan pan don ya ati zui bok Junior chu alo zak ve dewa ma se a entir le tange nge a duk na sa ni hi damdoi kan hnoi don ya ti in a han la a Junior chuan ama chuan hnoi atuma ati hlei thei lo bok nen Mingyan chuan a pui le a Mingyan chuan tinge khalai hmuna te tunang tlai ya ikala tunanga chuan mi chlo che an om chin sia itana hlo om theiania I shelawem ni ati a Junior chuan a ril ru chuan kanu chungchang ka chuina hian Mingyan pa a shot lu don si a sha chwa huna a ril ru na angti a hlo om hle mai a lo ti ve a kong po chu damdoyan hnoi zawa Mingyan zo na wang chuan chhana han tuma sign language chuan ti atuma ma se alo she thiam si lo a be ka phone la ka tum chu va bo in ama a che tha thei lo bok nen Mingyan taksa bo chung chuan a be ka phone chu ala a Mingyan la chu alo che son ngam lo alo om to pa ama en chuan Junior ni na han en ve cha chuan ni kho she lawin om da ya ma ka ti hle a han soi china a har thei si lo Junior chuan mi a soi sak na khan a ha lu tu ka nyang a makhle mai naktu ka cho tui deuh ka siam saka nga yani hi a chakna a nei le theinan ti in ngai to ta ringot zing alo ni chuan Mingyan chu sofa a chuan alo hara thil rim engemaw a hria tawang chuan ron thu chhuakin chauka a Junior rongbol chu ava hmu a nui suk chuan a tho chhuaka ava pan ta bok Junior chuan ei tur chi hrang hrang alo siama nuam alo ti in alo lang tha hle mai
ming yan po chuan en deuh wangwanga alo hmuh chuan a hnenah chuan a ei thei chep to e ti in alo hrila ming yan po chuan oli alo ti ve maya ti chuan dawhkan chu an han kila Junior chuan a sup siam chu runda in ta chuan Chinese damdawi chi hrang hrang a tel thu le a hrisel na ngai poimu a ngai thu chu soin a pe a alo in ve maya a tui hle mai ti in a han hril ve a phone call dongin a pia dewa chuan a bia a secretary chuan an mi zon chu a hmu to thu le private detective ni in Junior nu le Jangwali anu shon chung changvel a chhuitir thu te shilin ma se an investigation chu an chol thu le a chan po Junior chuan poisa a nei to lo wanga ni ti in a shila mingyan chuan lo chhuitir zel ro a man chu keiman ka pe ang alo ti a Junior po chuan a thil chhui lai bok chu alo boi pui li a text message dongin kha detective khan an thil chuya ma son na an nei thu le a chui zui zel thei thu chu ron shilin a hlim hle a ani po chu mingyan chu an company in hlan chhon na tur ceremony atan chuan lawin bo sain akal tur chu Junior chuan alo nga ka alo kal ve tur thu chu shilin anin zui chhuak ka ceremony an man na tura chuan Jangwali chuan mei che chen khat bula chuan Junior chuan a za lo thu te le tuna chuan Sunyan group mangnu ani to don si a ma a ya ana satur thu te chu alo shil hloma mingyan te pani po lo thlengin apa te omna lam chu an pan nga la an hne na chuan anti chiang ka wa muloka nge ti in akala an bula wa thlen chuan mei chelo om te chuan inu hi inu tak tak ni lo ma se alo en kol na te khan za na lan tir turin ye sin an lo ti a phone mang chuan ni e ama a kalo om chin dan zong zong awang khan poi ka ti ti pa in zuno chu a han choya Jangwali po chuan thawin a han in chair puya akora chuan zuno again lai chu vati boluin ka ti palani a ti a thil ken kha hei hi mingyan nan ka ha ka ta na abwa se ni a I in thak mai don nya hei hian ti in na pe a ani po chu akal ve ngal in thak na ruma a han thlen chuan akor alak chwa chu mate kor lo ni in a hnung lama tang chuan Junior chuan sha chwa in a yem alo ti ve boka a han hoi chu Junior chuan thu dika sha te chu soin ama chu anu boron chung changa a in nam noi thu a sha thu te le mi house ta ka changa lo chor chuak ni lawa mate mei mei ani chin thu te le a fanu juwa o po chu apa dan lo fa ani ti a sha thu te po chu a soi ta veka Jangwali chu lo dwai ho lawin a thin rim chuan chu thlenga te chuan nam tlu in nu fa khan ka thil tum ingma in shengai lawa ti in ipa po hiamin puya sin te chu ati a chu ti lai mekin pon lama po ceremony chu an lo chana Mr. Tao chuan thu lo soin screen a han on chu in thak na chunga an dan chu lo langin an thil soi zong zong nen chuan mi pui chuan an lo shet ta vek maya Mr. Tao chuan off vat tura ati chuan in thak na room lampan chuan an kal nga la an vat hen chuan Jangwali chuan du tak engi he tai ron ti don hei Junior hian in thak na min lo kena ti ve lo soin engma thleng lo anga lo om chu atuma ma se pon an dan zong zong an mu thu te le mi pui ma a ti ming chha thu te chu asoya Jangwali thin rim chuan nang nu hi ti in Junior chu khoya tuma mingyan chuan khoi hlek su ti in lo dang ve vata Junior pa thin rim chuan a hau shepa juwa ron tlan lutin mi ten kanu hi me te ni china ni an ti ania a ron ti luta apa chuan lo in ching felang cheu po na mi pui ka wa boi puyange ti in a chwa ka Junior te po chwa an tum chuan Jangwali chuan khoile sha matuma ma se mingyan chuan alo nam suna chu thlenga chuan anam tu a Joao thim rim chuan an bula chem te chu la in Junior chu va baya tum le a ma se mingyan chuan a kutin alo dang mana ma se a kut pe mu chuan ni kho she lawin om le a Joao chem ken chu anu chuan alo pe tir vata Junior po chuan mingyan chu alo boi pui ve bok mingyan chu ina lo shwai ho in khuma an lo mutira
a secretary le junior te chu akia nga lo omin junior chuan ti hian mingyan hi ni kho shelawin omunem ni alo ti a secretary chuan Mr. Gu hian mental illness nein thil tam tak wangin ni kho shelawin om thina ni ti in atlang pui chu a shila thisen wangte thil sham wangte le mi ne na in hnai taka anom te hian om thina ma se chu lo po tam tak om ati chuan junior chuan ama a om dan ka ngai to chuaka secretary chuan ko la dun wangin a chwa sana chuti lain mingyan chuan amumanga atet lai lo langin apa in that lai kha aron langa chutia amumanga a chen lai chuan ataka po atal na sa hle a joinan chuan lo boy puin a han har chuan a kwa popa ti chuan anin en wangwanga a secretary kharon lang thutin junior po ading zok kati palutuk karon kal li ang nakina ati chuan chwa mai chu atuma mase angai lowe enge ni soiro anti ta ka chuan Miss Ju hi apai na mudua alauti a junior chuan mingyan ne na chuan keima in kapa chu ka mu theyangem ati a ani poina lo pompuya akal zui tabok a han chuak chu apa chuan lo ngak ring to a awa thu pheive a apa chuan u naw nu juwal chu police nan lak thu le mi tin na tum wanga ni thu te a shila chu mingya nan angai dam thu azia ka ni chuan an chhuat theido na ni ti in apui na chu alo di la junior chuan a ril ru chuan tunna po keima min ngai to wang ni lowin juya wangin alo kala ti in apa ne na chuan tinge kanu thi lai khan tyang hian ingai saklo chutyang bokin keipo minda masangai lo tunna po thudik engkim isha chhuat nuwa jangwali le juwa te ilada poimo masa a ati shepa apa chuan juwa hian thiam lo nei lo keima le jangwali thiam lo vekani ti in yo chu puitur chuan lo ngen le a junior po chuan ani chuan mingyan kalo sain tir don nia thil pahni iti angai thungang ati ve a inge ni ati chuan amma sa jok chu jangwali hi I then turani ati a pakhat le chu iro khom tuwa minda angche chutyang bokin juwa po in ifanu ni na a 5% chu achang ve ang chu lawa amma a jangwali in company changa alo lak ruk to te kha anno fatan chuan andam chung dai ani to ang alo ti ve a apa chuan itima ma lo mo ati chuan ani chuan juwo jela atanga nga ani mayalom alo ti a topa chuan ani chuan I chake isoi ang chuan kan ti yang ati tange nge a chhuak ta bok apa chuan chanchin chu jangwali ne na lo shilin kanin chen mai angai mel alo ti a ani la chu lo chapin adu lo thu chu alo soya mase apa chuan juwo kan nei le theinan kanin chen anga ya lom ati a jangwali chuan kumsom ni chung ine na ka omin kanin mangai em a nanglo chu dudang ka nei lo kanin chen theilawang alo ti a apa po chu in ngai to in ole tuna chuan ti thei engma kan nei lo kanin chen photanga chuan juwo lo chwa huna ti dan kan ngai to le don nia ati ta a jangwali po chu alom ta le abula wa chu in aril ru chuan junior nuam takin I khosabi khaulawang ati a mingyan po chuan paper chu alo saina junior chuan zaizir chuan kalome ati a mingyan chuan minru nge yanga yang ati a ani po chuan engtin nge enge ti thei kan nei ti ina zota engthil po itiang mo ti ya lo zo chuan a nai ngal shut junior po lo to hnung ve zelin mingyan chuan ka fiam che ni kha tuna chang chuan sign language ni in betwang ka zirve a ka thiam ve nualania ati chuan junior po alo lom hle mingyan chuan dokana chuan sign language chu ulup teu hian alo sira junior lo chuk chuan a chwa don thu chu a han shila letter chu nangma chawa wa pek chu idu siamo ati chuan a phone manga chhana tum chu lo dangin sign language mang tur chuan ati a mang ve mai mase a she thiam le cha si lo chuan a lekha bu chu a han keu le thina
a to pa chuan hre thiamin hlim deuh chuan anin chhuah ve thei ta sham in lama chuan Junior chu va thlengin Jiangwali chuan a that lo chhuah in local roti in lo welcome chiama in tur tei duem a ti vela chutia ina alo la om chu angai thiam lawin apa hne na chuan tinge ani hi heta alo la om ati chuan apa chuan anin chen na lekha le ro khom na lekha chu a pe a Junior chuan he thil hi ka du ber ni hleinem Jiangwali hi ju chung ko hnai hi a om ka du lo wanga lom ti ya a shil chuan apa chuan kanin chen chawa kalna tura nei lawa ala omani hi hun pero ati chuan pom thailo chuan kala tum maya Jiangwali chuan lo ti ding vatin ngai damte adila a u naw nu chu chan sham tura ati chuan ama chu kut po lo thlak se poi ti lo thu chu a soi tel boka kalwe tum tlat si chu nangpo inu ladam se hetyang rel ruswal ipu ti hi sha se I du do nem ni ati cha chuan Junior thin rim chuan kanu ming kharon soi chuak su alo ti vata apa la chuan zanga inna lan tir tur chuan alo ti ve a chutia thin rim taka anom lai chuan mingyan secretary khan jilan ama a anu caregiver kharon shwain Miss Ju Mr. Gu om hle theilowin hei itan mi ron thona ati a chutia jilan ron lang chu Jiangwali chuan alo mel rum hle a Junior chuan a phone phorvatin jilan chu zona a zot chana ani point dik taka chang zelin ama a an hne na a tholai khan anu caretaker ni turin a ron luta ti in atira chuan arin omin inu po thatakin damdoi te ka pechina ma se hun revak lawa mi pakhatin poisa tam tak min pe a thil ti turin ti chuan inu damdoi a depression damdoi chu vitamin mai in ka thlak ta a kha khan anat na chu ti zwalin a topa a in ti hlum pha ani kha ti in khami chumvel khan kan chung ko a poisa mamo na anasa hle a chu wang chuan ani engma ngai to chiang lawaka ti ati a tunge chu poisa chu pe che an ti chuan Jiangwali hi ti in a ko ka ani po chu lawin soi thiam tumin thui om lawani he nu hi ka shat na chu a rei to a ma se chu tiang ka ti tir hau law ati a ma se jilan chuan evidence nen lam arun chet ta ka chuan atnung tol na sa hle a thil she chuakin jilan chuan a thi ma khan mi pakhat hian lo kol thina chumi ne na anin biak chuan she umati in aril ro boi vek zel ati a Junior chuan ama a thil thleng to kha a han ngai to chuaka ti chuan jilan chuan kharon kol thin tu number kha kala hre chianga lom ti in a number han soi chen meu chuan Jiangwali chu a hlau thong to hle a apa chuan nang hian chu tiang chu itiamo ati a ithil ti hi mi in that turanor na le ti nat na ani a nataka shem thei ni alo ti ve a ani la chuan Mr. Tao ne na chuan du ta khonga in min chan pui ro ti in za ngai na ange na ma se ani po chuan lo chan pui du lovin kanin chen to e ti in a kalsan da ya Jiangwali chu chhuata chuan a chap zoi zoya kara chuan secretary chuan Miss Ju kan evidence nei te hi ala be tham dewa Jiangwali chu kan laman theilawani ti in alo shila amala chu aril runa chu amit tu tling pama a phone mang chuan park lok tur chuan ati a ati din nu chuan chhuakin ke chuan nakala anunga chuan alo zoi ve zela secretary chuan Junior chu mun pakhata hian lo thu in alo chap meka zu alo in boka chuti lain mingyan po chu man hmo ti sha zet hian alo tlana Junior omna lampan chuan atlan char chara in chung han thlen chuan a secretary chuan a omna lo soi vatin kongka a in kal thu a shila mingyan chuan khi khongin Junior chu a awa engthil a thlak ma ti lo tur chuan ati a Junior la chuan shelo ang mai hian zu chu a in zela mingyan chu vatlan thutin avapoma a konga chuan Junior po lo talin Junior keima kanya lom ati ta ka chuan Junior po chuan rin lo deuh chuan nu alo ti chhuaka makan ti kher mai
ti chuan a in beng daya a pawm thla thei ta bawk chap su ti pa chuan a pawm sawn ta vata Mingyan chu remlo dewa lo mu thlu in a korban chu Junian chuan lo von sak tlata a run har chuan a phu deuh zawka Mingyan chu kai thawin a run tho chu a taksa na a ti hle a hnena chuan ni zana I rui lutuka ka kalsu ni phal si lawa min vuan tlata ti in a shila Junian chuan ka tong thei a run ti chuak thuta a lom hle mai thau chuakin ka tong thei tak tak I sha ti ro Mingyan ka tong hi kamu manga ni lo ti ro ti in ama te chu awakwa don thuak thuaka khuma te chuan a hlim lutuk chu a zuang tor tora ka tong thei tak tak ti in Mingyan chuan ring deuhin aning deuh ta chu o I tong thei du tok toro ka she thei ania alo ti saka Junian chuan min tong pui ro a ti chuan ani chuan ole tong I chak boka I practice theinan hmun pakhata ka hruaiang che a ti a apu birthday chu lo ni in an ina khan an vakala apu chu chi bai te han buka Junian po chuan lom puina te hlanin a han tong chu mi te chuan alo tong thei reng ani hi ti in makan lo ti hle a apu po chuan I lo tong thei to amo a lom hle mai hei ka chung le khatte hi I lo bedonia ti in Mingyan chu biak loka du thu chu shilin an kal nga la an kal fal nu chuan apu chuan Junian nen anin kar chu ti top tura shilin ama a nei tura ati sheng family mi chu a ron le chep to thu chu a shil nga la Mingyan chuan chutiang ala ningot theilo ti soin ma se apu chuan ka thu zom la itana thani mai alo ti a chuti lai chuan a cake zai tur chuan an lo kawa an chho ta bok cake chu an zaya Junian chu ei ve tura an ti chuan cream a allergic thu le a khoi ani chuan a bol vak thin thu chu alo shila an ti lui bik ta lem lawa apu chu mi pa pakhat ne na kal shangin Miss Ju Khan cream a allergic ve tho I fapa ang tho khan ati a apu chuan tu ma shil lo tu le chui chang tur chuan alo ti a an thil soi chu a ruk chuan hongu khan alo en thlave renga